Hman mi ropui tak tak te mual an liam tawh hnuah keini a mi sual ti mai ang Lalpa tana chhawrna awm lo tak tak te Lalpan hun tha min la pe a, a lawmawm hle in ka hria a. Tin, zaninah hian helai hun kan han hmang ve tur te pawh hi kan ngaihtuah a, ka insit hle mai a, amaherawh chu Hun ruattutena an lo ruatna anga Pathian leh sipai mitena min beiseina anga han tihhlawhtlin hram kan tum a. Tunkar nimin piah maiah khan hei kan khuaah lungphunnaah lehlangin ka va kal a, ka hri tlang em em mai a, ka aw te chak lo khawp mai a. Lehlangin ka kal loh chuan zan riakin ka kal thei si lo va, lehlang tal ka kal loh chuan ka dam chhungin ka inthiam dawn si lo va ka ti a. Zing dar li pelh hnuah khan ni thlengin kan chhuak a, zanah dar 11ah kan lo thleng leh a. Ka chau ang reng khawp mai a, in zanin atana inbuatsaihna tur leh eng emaw te pawh ka duh thu hi sam lo khawp mai mahni mah lo a, engmah nih loh nak laiin chutiang chu ka ni a, ka hritlang a zual bawk nen. Ka huphurh ang reng khawp mai a, mahse Lalpan engkim a hria a, a thu kam hnih khat sawi rik pawh Lalpan a hman chuan mite thinlungah nasa takin hna a thawk thei a ni tih ka hriatin zaninah hian ka lo ding chhuak a. Kan thawhpui Major TK a kha in hria anga Major Thangkhuma kha khami pa khan a ti thin a, a mi in i platform a an han ding a thu an han sawi hi chuanin an sawi laklawh lai te hianin sawi belh tur emaw han chhunzawmna tur emaw hi rilruah hian a lo lang zut zut a, mahse han din ve meuh chuan chutiang chu a lo ni hauh lova a tia thusawi kha A, i core member te kha an tlem a, a kan han inruat loh thei si lo a thin a, a thusawi kha a vuin ni thleng hian ka rilruah hian a lo awm a, a sawi hmel te sawi tur hi a hre lo ve lutuk a, a Pathian hi a lo tha em em mai a, Kan lo tluk lo hle ni tih te kha han sawi ringawt a, tiang khanin min ti chawk hlim em em thin a, ih chutiang chu a ni a, Pathian ina kan tih tura a tih kawr mite hmanga hun ruatna a lo siam te hi tumahin bawh bawh belh enge bawh pelh emaw ih kha tum lo ila mahni theih ang ang a kan dinna leh kan din leh kan sawi hi ih a tha tawk viau a ni tih hi hria ila a tha awm e. Chuan zainah hian ih thusawi tura Thupui hi a kin ta tih kha a ni a, thupui te hi mi thlansa sawi hi mi thlansa anga sawi hi a huphurh awm hle in ka hria, mahni na mahni duh zawng zawng leh eng emaw han sawi hi chu thupui han invuah ve mai te hi chu a harsa lem lo va, mahse thlansa awm hi chu a huphurh awm viau thin a, zaninah hian chutiang chuan hun kan han hmang dawn a ni a. Zanina kan thusawi tur thupui hi a kin ta tih kha Johana bung 19 chang 30 thu kha a ni a. Bible chang dang te pawh tikhan kan han chhiar chho zel ang a. Chanchin tha Johana ziak bung 19 chang 30 mah a ni a, hei hi zanina kan thupui tur a ni. Tin, Isua'n uaiin thu chu a lo inzawh chuan a kin ta a ti a, tin a lu a kun a, a thlarau a thlah ta a tih kha kan zaina kan thupui tur a ni. A kin ta tih hi Mizo tawng a ni a, mahse a kin ta tih hi naupang lam te hian kan hrethiam lo deuh awm mang e aw tih te ka ngaihtuah a. A kin ta tih a Mizo tawnga kan sawi ai hian tunlai khawvelah chuan a kui ta tih te pawh hian sawi ta ila kan hrethiam zawk ang a tih te ka ngaihtuah a ni. A kin ta tih chu a zo ta, a ti zo vek tawh. tihna kha a ni mai a. Chutiang chuan a kin ta tih kha Lal Isua'n Kraws chunga a lo sawi kha a ni a. A kin ta tih hi Lal Isua'n Kraws chunga a thusawi parukna a ni a. He thuthawi te ropui tak si hi Johana ziakah chauh a awm a. Chanchin tha Johana ziak tuna kan han chhiar kha a tah chauh khan a awm a. Zirtirte zingah Johana hi Kraws bula awm chhun a nih avangin Isua thusawi hi a hre phak a ni an ti a ni. Zirtirte ho zingah khan Johana hi Kraws-a Lal Isua khen ve a ni a, mipuiten an Khen beh lai khan chanchin tha Johana chauh hi a zirtirte zingah awm chhun a ni an ti a ni. Midangte kha chuan an zui ngam lo ni awm tak a ni. Chu chu chanchin tha Johana ziakah hian a kin ta tih hi Lal Isua'n a sawi hi chanchin tha Johana hian a lo sawi chhuak a ni. Tah chuan Kalvari hla do a ni nghal a ni. Chu a kin ta tih chu Kalvari hla do a nih chu. Kalvari hla do khawvel chhandam nan Isua'n Bethlehem Bethlehem ranthleng atangin Kraws a rawn pu tan a, Kalvari Kraws-ah a vawr tawp a thleng a. A hma bak tih tur zawng zawng a ti zo ta a ni. Hmanlai pasal tha ten sa an kahin hnehtu an nihna leh an hlawhtlinna An lantir nan kawtchhuah hla do an chham thin a, silai an hmet chhuak thuai thuai thin a. Chutichuan Kraws lera Lal Isua au hian hmelma pa Setana chu hnehin a awm ta tih a chham chhuahna a ni a, a kim ta a tih a ni. Hneh a a awmna A chu eh Lal Isua hian a kin ta tiin a lo sawi chhuak a ni. Chu chu Kalvari hla do tiin a an lo sawi thei ta a ni. Chu hla do chu eh hei Mizo te pawh hian hmanlai kan pi leh kan pu te atangin ram an chhuak thin a, pasal tha kan tih ang chi te kha ramah an va kal a, sa an va kah chuan eh an hlawhtling ngei a ni tih Entir nan an lo hawng a, kawt chhuah an thlenin silai an kap ri thuai thuai thin a ni. Chutianga silai a lo rik thuai thuai chuan e kan pasal tha te an hlawhtling a ni tihna a ni a ni. Chuvang chuan Lal Isua pawh hian a kin ta a tih hi he khawvelah sualna a hneh ta a ni a tih tur zawng zawng Lal Pathianin ama chunga ti tura a tih zawng zawng kha a ti zo vek tawh a ni tih kha a sawina a ni. Kraws lerah hian Lal Isua'n a kin ta tih hi a lo sawi chhuak a ni. A pa in tih tura a pek zawng zawng chu a hlen ta, khawvelin a tlawm ta a tihna hmunah ngei chuan khawvel a hneh ta tih a puang chhuak ta thung a ni. Khawvel chuan a tlawm ta a ni tiin a an ngai a, Lal Isua chu a tlawm ta, tih tlawmin a awm ta an ti a, mahse khawvela hnehna a lo ni reng sia, khawvela hnehna kha a kin ta tiin Kraws lerah khan a thih thu kha Lal Isua khan a puang ta a ni. Thuthlung hlui. A lo inzial ta a, chutah chuan thuthlung hlui a lo inzial ta, puithiam lal ber Pathian leh mihring inkar a ding thin. Pawimawhna leh hlutna chu tih tawp a ni a, Lal Isua Krista chu kan puithiam lal ber a lo ni ta, puanzar ropui a lo thler ta tih chanchin tha Mathaia ziakah khan kan hmu a ni. Puanzar ropui a lo thler ta tih kha kan hmu a. Tichuan, Lal Isua a lo thi a, misualte tana a lo thi a, misualte nun kan neihna tur atana a tih tur zawng zawng a tih zawh khan thuthlung hlui puan a inzial ta a. Chutah chuan puanzar kha a laiah a lo thler ta a ni. Chu chu vawiinniah hian. Ka aw hi chak lo ka tih kha ka hrawk hi a za thuai thuai thin a tih ka sawi vek a. Ram thil. thisena inthawina hun a tawp a, Pathian beram lo thianghlim thisen zarah chhandamna kan chang ta tih kha Hebrai bungkua chang 25 khan kan hmu a ni. Hebrai bungkua chang 25 ah khan kan en chuan. Nimahsela puithiam lal ber chu kum tinin mahni thisen lo, thisen keng chunga hmun thianghlima a lut thin angin ani chu mahni inhlan fo turin a lut hek lo tih kha kan hmu a ni Hebraiah khan. Chutiang chuan thuthlung hlui Dahna thiamchan tumna kha a lo tawp ta, lo inzial ta a nih chu. Ran thisena inthawina hun a tawp a, Pathian beram lo thianghlim thisen zarah chhandamna kan chang ta a ni tih kha kan hmu a ni. Dan avanga felna hlawhchhuah tumna a tawp a, Krista chu a ring apiangte tan felna An hmuh theihna turin dan tibangtu a ni tih Rawmbung Sawmchangli-ah khan kan hmu bawk a ni. Rawmbung Sawmchangli-ah khan kan hmu a, kan chhiar lawk ang. Krista chu a a ring apiang te tan felna an hmuh theihna tura dan tibangtu a ni si a, a ti a ni. Krista chu a ring apiang te tan felna an hmuh theihna tura dan tibangtu a ni. Thuthlung hluiah khan dan a tam a, dan avanga thiam chan tum te kha an ni a, mahse chu chu vawiin niah erawh chuan kha dan kha a bang tawh a, Lal Isua Krista ah engkim peih felin a awm ta a, chu chu vawiin niah hian kan tan nunna leh kan tan damna a ni. Dan avanga thiam Felna hlawhchhuah tumna a tawp a, Krista chu a ram viaute tana an hmuh theihna turin dan tibangtu a ni. A ropui hle mai, Lal Isua Krista chu dan tibangtu kan tan dan a thiam chan tum lova dan hriawm dan thil tak tak te kha tibangtu a lo ni ta a ni. Thuthlung thar Puan kaih pharh a ni ta a, kan mihring hlui chu a hnenah khenbaihin a awm ta tih rawngbung ruk chang rukah kan hmu bawk a. Rinna vanga khawngaihna a chhandam nih theihna min siam sak ta a ni. Rinna vanga khawngaihna a chhandam nih theihna min siam sak tih thu hi Efesi bung hnih chang sawmah kan hmu bawk a ni. Ama zaran Pa hnena luh theihna kawng hawnsak kan ni ta. Ama zarah chuan Pa hnena luh theihna a puithiam ten dan hmanga a inthawina an siam lai khan thuthlung hluiah chuan mahni thisen lo thisen kengin a an lut a, chutah chuan sual thawina an va nei thin a ni. Vawiin erawh chuan chutiang chu ngai tawh lovin Lal Isua Krista chu kan tan Damna a ni a, kan thisen thianghlim, ama thisen thianghlim chu kan tan damna a ni ta a ni tih hi Efesi bung hnih chang sawmah khan kan hmu a ni. Vanna lehkha thupeka ziak min do dal thin a chu a thai bawk a, Kraws dah khan khen behin a la kiam ta a ni tih hi kan hmu bawk a ni. Kolesa bung hnih sang 14 ah Batna lehkha thupek a ziak min do dal thin chu a thai bawk a, Kraws dah khen pahin a la kiam ta a ni tih kan hmu a ni. Thuthlung hmasa hnuaia bawhchhiatna laka tlanna hna thawkin thuthlung thar palai hna a thawk a thawh chu a len a hlen chhuak ta vek a ni tih hi Hebraiah te khan kan hmu bawk a ni. Chuvang chuan Zadinah hian Lal Isua kan tana a thihna leh a thawh lehna hi vawinia hian fak lo theih hi tumah kan awm lo a ni. Kan ngaihtuah chiang lo a, kan lo fak lo a nih pawhin Zadinah hian kan fak a, kan tih tur leh amah chu kan nunah hian ropui bera a lo lan theihna turin vawiina Lal Isua Krista kan tana Bethlehem atanga Kraws ler thlenga he nunna kawng a rawn zawhna kawng chhuk chho leh ral thi tam tak a zawh a, kha hna a thawhna tur kawngah khan a lo kal chhan mite pawh khan a chang chuan khama nam lum te an tum a ni. Chutiang chuan Lal Isua Krista he kawng. Kraws a khen ve a nih hma pawh hian a kawng hi a chhuk chho em em a, a harsa em em a, lungngaihna tam tak te a kawng ral ṭi ah te a kal a ni tih hi hria ila, chu chu vawinia hian keimahni tan a ni tih hi kan pawm hi a ngai hle mai. Ka rilru ah a hla thu hi a lo lang ṭhin a, a. Kan tlin lohna leh fel lohna haidera khawngaih rawngbawla min thlangtu chatuan thlenga fak leh chawimawi zel hi vawiin kan tih tur a ni tih hi kan rilruah lo awm thar leh sela, kan tlin lohna leh kan fel lohna te min haider sak a, chutiang ni lo sela zaninah hian helai hmuna lo kal thei tur leh amah fak leh chawimawi tur pawh hi kan awm lo ang. A chang chuan helaiah Pathian thu tha tak tak te kan ngaithla a, kan thinlungah mahnia kan awm pawhin Thlarau Thianghlimin min pawl a, Pathian hmangaihna kan hriat hian a lawm avangin mittui a luang fo thin a ni. Chung zawng zawng min hriat chhuah tirtu chu kan tlin lohna leh kan fel lohna te min haider sak a, ama rawngbâwl hna min thawh tirtu Lal Isua Krista hi A kan tana a lo thawhna leh a lo inpekna zawng zawng hi a va ropui tehlul em? Kan tana inpekna, Lalpain a chunga mawhphurhna a pek a hi zaninah hian a kin ta, ka ti zo vek ta e tiin a lo au chhuak ta a ni. He Kraws leh Lal Isua au chhuah hi vawinia hian a ropui hle mai. Kan tan damna a ni a, kan tan nunna a ni. Mihring te hi chak lo thin kan ni a, fel lo thin te, tisual thin te kan ni a, a changin Pathian Thlarau Thianghlim min pawl a, kan hlim em em chang pawhin rei lo te mit khap kar lovah lungngaihna leh manganna ten min chim buai leh thin a, chutah chuan Lal Isua chu kan han phatsan leh lek lek thin a, kan chau a, kan tlu a. Mahse, Lal Isua chuan khang kan chak lohna te, kan fel lohna te, Kan thih lohna zawng zawng te hai der a, vawiinah hian a rawngbâwl hna min thawh tir hi a ropui em em a. Chuvang chuan Aw Lalpa ropuina te, chawimawina te, lalna te, thuneihna te, rorelna te, Amen i ta a ni. Hallelujah Amen. Hla phuahtuin a lo ti a, Aw Lalpa ropuina zawng zawng te, rorelna zawng zawng te, chawimawina zawng zawng te, I ta a ni ti a, zan inah hian amah kan fak leh kan chawimawi hi kan tih tur a ni. Chutah lo chuan hlimna hi a awm lo thin a ni. Khawvel kan thlir a, kan neizawnna kawngah te a harsatna tam tak kan tawk a, natna te kan tawk a, lungngaihna te manghana te kan tawk thin a. Chutah chuan Lal Isua kan belh loh chuan kha lungngaihna leh manganna te min tihhrehawmtu khan a min ti chau der a, thawhngaihna pawh hre lo khawp hian chu chuan min rap bet fo thin a ni. Chuvang chuan kan that lai nula leh tlangval taksa chak lai kan nih lai te pawh hian Vawinia hian kan hun hi kan hman that a, kan tana thi Lal Isua Krista A kan tih tur zawng zawng min tihsak tu a kin ta ti a, Kalvari tlanga hla do min chhawm min chham sak tu hi zaninah hian kan fak leh kan chawimawi hi a va han phu teh lul em. Tun hunah hian Lal Isua fak leh chawimawi hi ka kan tih tur kan tih mak mawh a ni tih hi kan hriat a ngai ni. Nula tlangval thalai tak tak te pawh zaninah hian kan Kan taksa nunna enge kan thihna tur hian engmah hi min dantu awm lo reh reh. Chuvang chuanin thihna te hi zaninah hian misual te tan chauh a lo ni lo va, mi tha pui pui te hi engati nge an thih zung zung le tih hi ka ngaihtuah thin a ni. Mi tha pui pui, mi fel pui pui te an kal zung zung, an liam zung zung a. Engati nge a chhungkaw tan te, vantlang tan te pawha a mi hnawksak kan tih te hi a hrisel tha taka an la awm le tih te hi ka ngaihtuah thin a ni. Mahse Pathian rimruat hi zaninah kan hre si lo a ni. Kan tan hun min pek a hi zaninah hian kan hre lo a ni, a hlutzia hi kan hre lo a ni. Zan in te vawiin ni te kha tun a ni a, mahse natin lukah chuan hman a ni leh mai dawn a ni. Hmanlai te kha ka ngaihtuah thin a, a kan nulat lai te, a kan training lai te ka ngaihtuah thin. Khatih hun lai kha chuan tun kha a ni a, tun hun kha kan ti a, tun kha a ni a, mahse tunah hi chuan hman a ni tawh a ni. Vawiin he kan hun hman te, zanin a kan hun hman te pawh hi. Nakin lawkah chuan hman a ni tawh dawn a ni. Hmanlai an chang leh tawh dawn a ni. Mihring ten kan lung ti leng thin tu tam ber hi ka ngaihtuah thin. Ka lung a va leng tak em kan tih hian hman hun kal tawh hi ni kan ngaih thin ni ti rawh u. Hun kal tawh hi kan ngai thin. Ka lung a leng kan ti. Hmanni kan vengah a hau lawngah ka va kal chu ka lung a leng em em a ni. Ka lung hi leng khawp mai a. Kan pa nu lung leh kan fapa lung leh kan patea fapa tlangval ve ve an ni a, tlangval thalai ve ve an ni a, chu chu chumi lung chu an phun a, ka nu kan kan pa nu lung nen a rualin pathum kha an phun a, ih zanriah ka kal ve ngei chu ka duh a, mahse zanriah kha ka tan a harsa si a, lehlangin kan kal a, tah chuan. E, kohhran hrang hrang te an lo kal khawm a, kan zai tui em em mai a, pastor in hun a hmang a, a khatih hun lai a hmun hman zawh tawpna an siam hnu a, ah khanin a ka ding ve a, a kan chanchin tlangpui te ka sawi a, a hmanlai te tun hun pawimawh zia te ka sawi a, a pastor te khanin i thusawi chu a ropui hle mai a, hun i lo hmang zawk lo a ni ha ti kha an tia. Chutiang chuan a lung hi a leng a ni. Thian rual tha tak tak te an lo awm a, a Chief Minister zin ang mai kha ka niin ka inhria a ni. A min lo welcome in min lo lawm a, thian hlui te a khanin a min chibai tu kha an tam em em a, chu chuan ka lung hi an ti leng a ni. Khami hau lawng kan awm laia a enge kan thil tih dan te a kan hna kan thawh a enge ih Lo kan nei a, kan inlawm a tikhan hlim takin kan awm a, khatiang ho te kha kan han inhmu kha a a lunglen thlak lutuk a ni fuh in ni thleng hian ka ngaihtuah a, phone ah te min la rawn phone a, a ka lung a leng em em mai ni. Chuvang chuan hun kal tawh hi ni lung ti leng thin tu chu ni maw? Zel pawh kawr te pawh hian a hmanah chuan Christmas a te Good Friday ah te kan hlim a, kan sign a, Kan zai kan hlim em em a, khang te kha ni kan lung ti leng thin tu ni. Vawiinah hian vawiin nge kan hun hman te hi kan la ngai dawn a ni. Nakin lawkah chuan kan la liam san mai dawn a ni. Thalai kan ni emaw, nu leh pa kan ni emaw, kan liam hun hi a thleng dawn a ni. Chuvang chuan vawiin niah hian Lal Isua'n kan tana a thihna leh a thawh lehna tun hun kan hman hi tha tak leh hlim taka Lalpa fak leh kan chawimawi hi Kan tih tur a ni. Lal Isua chuan kan kan tana a tih tur zawng zawng chu Kraws lerah khan hla do a chham tawh a, a kin tawh a ni tiin hla do a chham tawh a ni. Chuvang chuan kan tan Lal Isua Krista chu kan tih tur zawng zawng min tihsaktu, kan tana nunna a ni a. Chuvang chuan zainah hian amah fak leh chawimawi hi kan tih tur a ni. Aw Lalpa ropuina te, chawimawina te, lalna te, thuneihna te, rorelna te, Amen Amen ti ta a ni. Hallelujah Amen ti. Chuvang chuan zainah hian Lal Isua chu kan fak leh kan chawimawi mai tur a ni. Chu chuan kan nun min ti hlim ber dawn a ni tih hi zainah hian kan han sawi theih tawk te ni se, Lalpan kan za tan man min suam sak theuh rawh se. Amen.